Molly chuan apu Mr. Howard te ron lu ma chuan parda a poisa da thata thuruk tum chuan alo boi ngat maya chutia a boi ngat lai chuan Mr. Howard le Johnny po room lampan chuan an ron in be phei nok boka an pu chuan Johnny poisa ti fel tura kati chakha I ti fel to nge la ti fel lo atia Johnny chuan naktuk lama chin fel katum mayang atia room chung chu an lu nu chuan Molly po chu hlau thong mel tak chuan alo om reng maya an pu po chuan a mu dan po adik vak lo nga la arin le ru ko wangin Molly chu helam bang lami hoite tikhan ding la inung lampang chau kha ka endu atia chutia nung lampang a chon tir nu chuan Johnny po chu bia in nang po le lam hoiro inung lampang chon zong in omang che atia chutia Molly nung lampang chon zonga a om tir nu chuan Johnny po chu bia in nang po le lam hoiro inung lampang chon zong in omang che atia an pu chu a poisa omna chin a hriat mai lo wangin aril ru po ar buai ru khop maya a poisa da thanna trek bom te chu a ena engma om si lawa a mu miau si lo wangin Molly nena khoya nge poisa hi a om atia Molly chuan eng poisa mo ka va thiam lo ve atia an pu chuan ring la ran chungin hetiang hian min fiam kul mai su o ti in a thin rim hle maya ti chuan anaw Johnny nena henu hi athom no hak ipte te hi vadap sakla nang talin minan puite ati deuh sak boka Johnny chuan Molly chupan nain athom no hak lai ipte te chu dap sakin ajan sak chiam mai boka kapu engma aklo atia sumlamani mi owangin Mr. Howard an pu po chu athin rimna akal klong chho khop maya Molly beken te po chu ring lalin achung om abun ru sak ta chiam mai boka he poisa hi kan chin fela kan mu ngal nge ngai Johnny nang poin tukver parda zong hi lo en vekte an pu po chuan Molly chu ring hel tak chung si in le thin rim mel tak chuan a en le rang ri thina Molly po chuan a poisa da thanna po chu an thra chokang ti hlawin amel deuh hrek boka Molly bula vakal nain adin na bula parda chu porthla ka tum vele china amairo chu a porthla thei mi lo thunga an pu hne na chuan he parda hru hi a po phel ve thei mi lo atia an pu po chuan po phelan tum ve boka a pot phel thei bik lova an pu po chuan chutia a po lai chuan security chuan ron lu dilin aron kala Mr. Howard heta tang hian I poisa bodan chu ifin fiat hengem aron tia an pu chuan ron kalla miron mu vatte atia laptopa video footage anen lai tak chuan Molly chuan a poisa lak da that chu an mu lo lai taka lak chho tum chuan a han tluder vel pala poisa chu ron tla in a char ngal vata a hnung lama a da tha ngala an pu chuan buan lo siam rek rang su ti pa chuan laptop atang chuan poisa bo video footage chu a en uluk khop maya hlau thong chung le rilu nei ran chung chuan Molly chuan an pu le Johnny mu lo hlan chuan an pu beka poisa chu ada lut khau mai boka Molly chuan kapu khonga in kalo belok thei chengem he bek hi eng bek nge ni renga an pu chuan o hemi bek hi mo ka golf khelna bek ani hi atia hlau thong mel pureng chuan Molly chuan Mr. Howard golf khelna bek po ni ma sela thil dang te po ada thei vek tholom atia an pu chuan
chumi po chu ni ta sela ani chuan moli engthil nge isoi du ber le an pu chuan chumi po chu ni ta sela ani chuan moli engthil nge isoi du ber le ani chuan isoi tum ber chu kamirin zong tak le min pui thin tu hian poisa chu beka hian ada ti na emni atia moli chuan rilwa lau thong mel tak poreng chung chuan o ani nge ka ring atia anpu Mr. Howard chuan makti mel tak chung chuan ani le ian chiang chinang o bek chu an tia anpu chuan bek chung chu zoi muangin ring lo deuh chung si in akut chu zu zan luta azu khoi fu ta thut maya makpo ti khop mai ala chuak ta ngei maya Johnny chu muin Johnny chuan kapu hei enge engma kai chuan ka hello atia anpu chuan Johnny chu thinrim tak chung chuan mai chuan le heta hian vathuro ti in angai dana ni lo khop maya chumi nuwa po chuan moli po chu thinrim taka en chungin chuak ngal vat ro atia chumi nuwa po chuan moli chuan a poisa da thanna chu potla luin kati pal tak zetani ti pa chuan ala ta daya Johnny po chuan makati mel khop maya moli chu ril ru man mo deuh chung si in le hlau thong mel tak chung si chuan kati pal tak zete kathil ti hnok le ti chiat hi naktuk lama karon siam thamayang atia akal san ta daya atuga po chuan CHHLAWH moli nakal chu a boi ngal mel hle maya building nei tu Mr. Howard chuan ain rin lo hlanin du tak iron thleng ta mo ati thut chu moli a phuchiang kher mai moli chuan engthil nge thlenga ati vata anpu chuan ikuta sumtam tham taka oma mun hlataka i om hi karam ti hleinem atia ishia em poisa chu tu ver pon zara da lo ni reng maya hai chuale mu chua po a ol sam khop mai hei hi thil ni theini mi moli chuan hlau thong mel tak chuan a en reng maya Mr. Howard chuan Donald fanu iniem atia Johnny po chuan makti mel tak mai chuan alo en ran boka Johnny apa le ke hi kumtam tak liam ta khan sum don na hi bulkan lo tran chho dei to a moli ipa hi engtin nge om tak zel kapa te chu athi dei to lom he khovela hian om to lo atia Mr. Howard chuan ani tak chu mole awa poi ve a chan chu mo ipa nen hian railo ta chung po in hnuwa in biak te kan la du sin ma sela ipa hriat rengna le a tharau chunga zana kalan tir dona wangin i chunga po engma ti ka tum lawang Johnny tukver parda chu han pharta che ati ngal vata ti chuan Johnny chuan tukver parda chu a han pha an pu chuan makti mel tak mai chuan hei hi enge ni moli chuan a chan mai lo wangin min chang ta che hei hi enge ni ka ti chu an tia moli chuan an pu hne na hei hi Mr. Howard fin na chu ni a kapa hnuwa khan dan kal zonga ithil ti zong tele i MAWHPHURHNA te po i hlen chuak zo lova kapa thil ti dinglo anga i pholam te kapa hi dingna du mi ni a athil poimo i lo lak ruk sak zong te fin na dik tak chu ni e Mr. Howard chuan Johnny henu hi kum khua tan i du angin omti ro le atia masela Johnny chuan anpu Mr. Howard alo chet do dan te
mu to thina wangin Mr. Howard zok chu a khoi ta a an pu chuan enge ni ta eng thil ngei ti hi rana po vok a tak angini mam police an lo kala kongka sawa honte atia an pu chuan eng chu mo eng wang chuan mo enge ril rudik lo ka put I hriam ni nang hi ilama ka tan lo wangin mo eng ma hi I hra lo tak zat atia Johnny chuan an pu chu police officer ne na I kalanga I du tu sam ang thlapin I hildonia atia Mr. Howard chuan nilo ke hi sul na ka nei hleinem min thlara u min thla te u atia Johnny chuan Molly ne na chuan mam he thila kaloin rol to na zong a khan ngai dam ka dil cha Mr. Howard hi hun rei tak chung kalo zui ve to a ila khom ho zong document ke na tang hian rei tak nun zalen taka hun man hi arem to lo ni atia Johnny chuan heng ho hi ida tha fel dak thengem atia Molly chu lau thong taka ala oma wangin a thailo thu hrila ti chuan Johnny chuan mong changa kal phain parda chu zoi mong chuan atum tela ti chuan Molly chu kalsan mai atum de uk nuwa Molly ne na Mr. Howard poisa kha khoya nge om I sherengem ati in azota Molly chuan karin danin poisa hi tunari chuan anei po karing lo ti na changa Johnny chuan hun hlim om tak ilo mang doni o ati zoa akal santa a